tun lai chu mun sang sanga chiat to le thi na te chan chin ngai nom lo tak tak ria tura tam viau maya abik takin thingtlang lampo signal te an nei thalawa thon thungai thla po kan tlem pha deuina riata engpo ni se lo him ula maniom mun thewa kanin tong trai pui ton don nia RALDAN THAWMMAWL then som pani na ziak tu Peka pa biala chuan kalte kalulu le te ti khanglan thal ka koi nei ka thla thut mai turania tin anung zanga thalfang silek lek chuan anor chuak tanok noka in ho tu pai ka velin du lo chuan in ral thuam dain ron chu rang ro tin an au zui lo lova kon pui pasal tha avom ai chuan hei mi pache tin an che ve ngam don ani mel ron chuak tak teu tin an nui huk mai anaute mi som ni don lai chu ron chuakin an tum ai naya RALDAN hoan muthut mai chuan phuna sate chuta an pasal tha bok chuan ni china mi pakhan ming chal khan RALDAN khuen ni thu kha chiau pui chulin ka ria in chuan em in poite wal vai chu ron tel ve se kan vel turania tinala zam lo ham khop mai nola chuan biala chuti takami be chak chu chempui khan pela dimna tel hlek lovin kan lo ve lange khan tin I huai sen mel pung boka tra oi lo kan ti niang chu tin a chempui nen chu na ron chuak ve ta chu pasal tha chuan an chempek chuan charin poite zangbong ai nga trial thlang lama te ron tlak ve reng ni kon pui mi sang vom ai hian ka hlep ral thak don che ti shero tin a ming chu an chal du ta nola chuan ui bau lo hian mi se ka hrengai lo ve ingamani chuan miron be chin la ti nia tin a lo nui sang thunga amit mengero chu amel ngat khop mai vom ai chuan a chem vai ki kiau zok chungin aron be pheita nola chuan ol sam te lo bumin atlan tlang tur dara chuan a chem chi pinan hol zau maya chuti pa chuan vom pui thior heta hian a lo mokom le khalam lama te ngei ti don an ti zuya ani chu a thina ur kher mai chuta ron tlan let lein nola ngong zora chuan a chem chuan vai le fuwa nola chuan lo thut zau pain a puan ven chu lo phi thlak saka poite zangbong te kha mi ti ve ngota kha I zangbong a then nul khamo ti pain nola chuan a puan chuan an voma vom ai thin urlutuk chuan an chetin reng phu chungaron beile tin nola chuan a chem vai chu chem zangin a lo danga anak thola chuan a khu pinan do ngek mai le ani chu a tu thal chiang te I du lei puan kha veng thala vai bel ka lo pak lok don nia tin nola chu nui var mai sia vom ai chuan I lu ka van khai don chiang takem ti pa chuan ron bei pheilea nola chuan a chem vai lo buma lo tluk zau pa hian lo dai khala ani chu a paile ta uan mai chuta aronin hermel chu arap thlak takani ron bei mai ta lo chuan an thohul hula an chia chuan phu chuak thatin nola la chuan han khak lek cheila tikhani ang dur zel maya thelom te poin nupui ngam lo mien ti to hi lo tin a thian te chuan nui ham maya kon pui ho po chuan nui muyan pu zum pat tho mai pera chuan nola khatia chai khotlai mai lo khan han khong thuwat mai te khatiang ui chau mai khai chai rei lue tin a vai bel chuan tran ngala uar zet thian an pak tualin nola chuan pasal tha huai sen khale keima RALDAN potelian nol life a chuam karon thoke lo in vengro tinan beile tak mai le thangal tum se chu asa hlum wat ome ma se ti hlum ngala tum lo ni turani a chem vai vir zok chuan vom ai chu a hliam pheng phung maya ma se hliam na takero chu nei lo nola chuan kapu pasal tha huai sen
khati khani du tok to mai do nem ni tilan nui le vara vom ai tlom lalituk chuan naupang nangalaka hian ka tlom lawange pilra la karong bol turin in peiro tinaron beilea nola chuan lo in ven pa a chem chu lo violet popin reilo te chuan vom ai chu thing thi ta nok mai nola chem vai thlasat lianga lang si khan amal te sira thapui chat thot khopin lo sa ta chuta a chem chuan vaile zokin ari no chok mai vom ai chem hum na lam ban rek chu thlep nopin a chem chu thlauta a chip sama thampa chuan vom ai ria tok lek hian lian nol hi khatia aman na za zongina chainom na mai chi kani lawasin karong bol turin piarala mino muak don nia tina ngong chu chum trep khopian an sa ta nolan vai bela tana apak tal lai chuan kon puitlang wal ho chuan ti khai mel zet thian lo ena mai perala chuan in ti thei zet thian kan raldan THAWMMAWL chetla chin muta akai zaweng tu te chetla hi in la muduem an ti lo maya an mi man te chuan ngoi thuap mai ni mai pera chuan kan lau te thu musuila chuan sala kan kai vek tur cheu hi nia kan lau ten lusei sala in kai hi thalove an ti sia in van nei the thongot mai puya phelula chempui pani nen an chung te kha thuai te se min ti khot lai mai ni han tin mani mel mang she hau lo chuan anui huk maya an mi tang ten chuan nu chuan an thian liam pathum chuan bor lai lain zon ngai man om lo wang chuan an kal le ta thim hula chuan an thian then khat le pem turan hruai kalma sa ho chu phakin riak turin an in buat saitani zanre khama chuan ti lai lain an ral bei chungchang te chun soi hova nuaman tin an lim viau mai ma se an thian te mi pali ngot main jing von zolan pan miau maya an lomero chu kimchi lo dewani atu ka chuan an kalam angpur purin an kal theilo na chakpa ngai taka kal sau savin in nga khom na turan ruat chuan pana chofa kundon ruwe chuan raldan khoram chunga aruam pakhat hruiduk ruaman ti mai chun thlenga an thian te kiang an thlen chho chuan an thian pol dang khodang bei tu te chulo thleng kim toin ma ni la tulin an lo phu samur maya chung hovin an lo mu chuan lim takalo phul lutin tlangwal som rual chuan an bu fai nei ang chung ron khon khoma zanria tur chu chum hal mupin nola te chuan arem chan dan angin chafun chun theta mun rem chang laia chuan an fak mur mai tuisik chu an thleng ma sa ten mau thein an ron sem boka an cha chuma min nu chuan an sem zungin reilo te chuan kholam panin alin zui koile tangu maya pa mei zanria chum hun vela chuan dai hnai voklat phak om vela hian cholin an tamangai chuan thom nei lovin an chol thuap mai ni zanria nei khama anin sing sak fel nu chuan maniken tur ang nen pem tharle an bung ruwa tenen lalle upan man tenen chuan anin chom chole tamup maya kot chua pon loka chuan in nga khomin an chol ta thuapa an hadam nu chuan valu pa ti taka niara chuan tho train war em mai hian bohla chu chamta silai fungsom ni don chun lon ulin kho chunga po thom chu ronom ve ngala bohla le silai thomin anin chon jan khuwa thak mai kola lo en chuan kot chua anin to kho mupa an mel han enin rammu ho mi tang te chu tuan ni hai hek lo heng ho hi mo kan lau te chon tur chu tin khothum upa te chu tlangwal ho chuan an ching phar nok maya lal pathum chuan an sa thum ta zot mai ni lal pathum le upa then khat an man te ro chu an pasal tha ten an la hum shama lal mul an thlen chho nu po chuan an thawmala thakher mai lal pathum le upa pasari an man te chu tuala ting mitin mi panau pang ho le tlangwal ho chuan an zim hut maya
ngur ku nga te u nau chu an upa nen lei ka puya chuang kain ngur ku nga chon on thian khura mi pui ri mur po re duakin an mi man lal pathum telam chun hoya helaya poiral epin lusei tlem te kanoma zai khataluanga in su khom tham lek si roshan kareke ten han ti khang lan chu in du chin mumolang an tirum ul mai zong angai thla ka nuam lo khop mai zanan in thom ul lai khan lal le upa te chon ro lo relin lalpa ngur ku nga chuan khuanu zara kan nei velai takani boka naktu khian mualam ngalin milu hi ai ngalila thange alo ti sa ramu holam chun hoin in ron thlengkim ta boka in milu le ral sam khapu ma wada ta ula tu chuanai khamaron chu khom lein ka se chal pakhathian kan ai don nia a ting het chut maya upa pathum chuan vokan do tur thu lo soin mi puilam thom chu tha hem takani tlai deuh hleka tu chuan an ei kham hnu chuan fatu tur le mi pano pangrual chu lalmualan chu khom tup maya lalin chunga lal sado thowa ser le sangan buai puilai chuan fatu ho chuan ralu ai naran chuan lo khong thlua lira chuan mi pano pang chu hot phurin dailama na le thingla tur chuan an chir liam nuai maya chuti lai vek chuan lira te chualo nalam kot chua chuan an laltang pathum le an upa te chu ngur ku nga te u naw le an upa te chuan an lo khal chuang ve thunga tlangwal som rual chuan thlop trakin lian ngura chuan nangni pathum hi chua cheu po ni la kanaw ngur ku nga tan le kan tan po khol kham siam tur mai nia in chau chuang nge in lu kan lam don ani ati thum chur maya athin uru chu choke ni ru yang main ameng sen ru mai le ngal upa thoma chuan lalve meu lulak te chu ati mi donem ni alo ti chuan ngur lian a chuin her vutin hetiang rivung lal phua chop mai te enga ngei eng to ni artal tluk chawlom le tin lu or nol khopin pakhat chuan sa ta le anaw te hena chuan ngur kung lian ngur an lu khala thuai wala tlangwal ho hian an ruang kha the thang vat te se mi puin mi lo ngau hlel dange tin chung lu ra ngonga sa chum bang chu an zai chum noka an ti turan hlen nu chuan ngur lian a churan tong le ma saberin tuna chuan mian nek to lawang le enga kan ungur zama te chung kwa ten lo mang mai ni ti pa chuna tho hul maya lian ngura chuan ni mi then khat chuan anun rong na deuh an ti mai thaya ke ni chung ko ta ne ro chuan ala nep zo kani sala om tira hreom takan hun hung chiar chua tirai chuan hetia jing von zol pan tir mai hi antan po thazo ke alo ti ve chara khuan lu le chuan lalmula mi pui chun lo than hem hle to mai an lalte u nawin milun ron khai thi tlu main mu chuan sawathok lion aw thamayang ti hlaum khopin an aw dur maya pu mara lu le ral samanda chuwala chuakin mi pa to phot chuan an sat lui mai ni chuti anga reitok fangan ti nuwa chuan lalmul lai taka abi ka thang ten dowa chuan milu le sam chu dain ro pui takin an lam tamup mai ni ralun lam nu chuan lalpa ngur ku nga u naw te chu ralak thil thanem tak ne nan ho ta an limin hlo tlingan in ti kher mai chuti rualin an khomi lu hlo chu nom ve nual boxia a kalero chu kim lo deuh thungani a u naw te ho nu chuan chap del ruina chil nan nuwa po ni liam le nual towa ngur ku nga le au pa te chuan chap char ku relin mi pui mi mir chu an phur kher mai rota pa in mual tina au pui nu chuan chap char kut ngot chu raldan mi pui ti lai mu ani le towa zan khat chu zi ki teina lira ho chuan an ti lui maya thuka pa tak soya phul luamin leido nei hreom an ti thu te an soi kaya no la chuan ani takasin
in riat angin kei hi aralin kan khuamin triavin kan chung te zong ka chana thei ni se khotin namtin hi in remin hlim takin omtlang dialila nuam turani lain chak zong le ram nei zau zong ni tum ta reng hian kan man hlela khotin lalte hi kan lalpa angvek hi ni se nuam turania alo ti ve chara chu tiang lam ngot soya an rik lai lain thun muan ar khuan thluai lai chuan chap char ku chung changa an pakai ta an lalpa thang chuanan sairam chuate chun soi atin a hunin an hrete treu bok si lo fawang thot tika an lalpa chua pui nge chu an rot ta nge ni tu pa chel din rual lova hun chuin herliam mupin kum tuana hun seom ber mai fur pui chu an thleng le ta kholai mun tin mai chu diakin a chiau per pur maya zan khat chu thun muan ar khuan hnu loka hian mar chong mol mong lama chuan thom ri khutin siala on arua maya chu nutling rol satlae tia au vau chon ron chun zomin tlangwal ho chu an len na nula ina chuan an tho ngal suau maya atam zok chu man ro chuin manin laman tlana then khatin an len na ina man ruale me cher chuin an liam ngal thunga atlo zual deuh then khatero chu kut ruakin satlak nalama chuan an zuang liam ve tho mai kul kianga chuan man ro keng lo ho chuan in nga khoma tlangwal then khat chuan ral veng kanin da lawatin ni kul hi zantin khari la chuan aran pon him dewang an lo ti bala ma se kul khar ji ngai se a pe lo tur chun ni tho hlom mai reilo te a chuan anol pui chu hriam hrei chi hrang nen ron thlengin a ma hruai an pasal tha te chuan zui ta ruwa phingphi siau seng awangin an mei chera chu al thadu bok si lo niak sei zet hnut chia khopin an tleng le zur mai thina muaka te naw chu a masabera tangin muaka chuan nola nanga tuan thazo kini boka kein mei cher kan lekanga nangin han chui tele tin anin zui liam ta sapui chuan asase chu fe konga fing khat zet tura hnu chuan kong thlang lam oi tlana chuan a liam pui ta vunga tol thu chuan lungar bom tia zet tur hi a tlolum peka muaka te pia in chungdung chen vel tura chuan alum ri buan mai chu lunglum thoma chuan sapui chuin ro sa in darbel tlang no ri kang rut chuan in ro sa tlangwal huai sendalama pachedeu ho chu anin pang o zial titia muaka te naw chuan chu hun rem chang chuin sapui chuan hnai hreta silai man nani khuani heklo fei chuan ma chuan chunani nola chuan fei ki barnal zet mai hi lekin sapui chuan tlan khala muaka chuan hnu ron chui thungin chuan tumlo kher mai chaklama tang chuan lira po ron lungin khu kan pasal tha te naw khuan an hnai chil to ni mela phim kur ta khan cheng wo tin za chem nen chuan an liam ve ngala reilo te a chuan sapui chu huk tuarin adara muaka muzuk fei puchung chuan azuang leu zok maya chuti lai chuan lira te churon thleng thlatoin an thanglam in chungdung chen ve lekahla sapui rum ngul lam chun hoya zengtia be zui mi nge mani don le ati bul mai sapui chuan lira thil soi chu huan yom takin arum ring sau maya ani pathum chuan hnai le hretin valupa le midang po chu anon thleng zung maya lira chuan uniar ai nge ron tel du ike kha huai sulanga ke zung pui khing chau ne nikal mut mai turasin tina lo nui huka midang po chu lo nui ve the thollomin thom nat vak na hun chu ni si lo a theyang chuan in zar pharin sa chu an zim ta sapui chu anin ro sangial thina mecher eng le tlangwal ho thom ron hnai zel chu do ngot ngambi kheklo thanglam pan chuan a liam thata zula chutia in sa senga tumlai chuan asir dewa tang hian nola feiki bar churon thlok chuak zokin sapui pumpura chuan tlum le ta thoi mai
huk tuar chungin thlang lama chuan a zuang liama nola chu a biru na thing phe na tang chuan ron dakin a thim em awang chuan engma phei chu mu thei chuang lo a nol puin nola omna vel na ron thlen thak chuan muak a fei thi sen kai nuo mai chu charin hei tu fei nge ni antinak naka chuti lai chuan kopuar pumang main khopui ri chu akal ruwa arua tam tham deuh tak chuan ron zui ngalin valu pa chuan se sa the tho kha inin pei chuan itin san phot mai tengu aramarem lovin khuwa nuam lo sia inti pala hlaume han tilau lovin reilo tea chuan an trin santa atu ka chuan sapui zim tur chuan anin hor khom le talai laya lira chuan ring deuh tak hian nola kan sapui chu I fei kol tir sia mi te hiron bei ve vak mai long mo tinan nui hlua mai anin peitlan nu chuan ama zana nin be nalama chuan an liam thalea azad vezet chuan thanglam ruama chuan tlan khalin mualdung samhul then ve le ain kar kuama chuan anin tlarput maya midang chuan an nu churon bia aron ri thalui luin sapui thom reng aom talo reilo te chuan mi pakhat hian kachiange aron titalau lau maya anan tlan khom chuan lungpui kianga sapui bok zun mai chunga chuan thuin arol thar zolbu kai hlim deuh chau rum vunga chuan sapui beng ton tona chuan potin alau sulau lau maya sapui ruangan an bel chian chuan muaka kho na lai chu alo na fu mai feilutlum mok khopin adar sai pheng hnuya chuan alo khoa nola feiro chu apum puara tak chuan ngun tang chen ai thuk ma hian lutin alo la hnuk zel hi lo nia tlangwal ho chuan o hetiang ti hriela ni zan khan lo zon ho ngal lo loila thaturania antinak nak mai ni chuta an kianga thing tuai omrem changa piang chun sa tin sapui hlang chun puata ti chuan ho hul chungin anin zon ho ta mup mai ni lalmual an thlen chuan thing tuai ka kin sapui chuan kam ka nga molte chuan an kap ang bui mai boka mi puin mu nom ti takan en lui lai chuan an ran tero chuan tlan cherum rum mai ni lalpa chuan an sapui be dan soi turin valupa chu soma ani chuan lirana hriat chian jok thu lo soin lal chuan lira chun ko lea lira chuan ama zanan chet dan chu ngai nom fashan mai hian an soin muaka te unau kut zala thini thule amei sa thatuero orum vungani thun soya lalpa chuan a hringa aetum thu soin thang zona chuan ngoite lalpa nang chuan khuwa kan lu tir khani ai to tho boka tun trum chu kalo ai ve donem ni alo ti chapa lal chuan ani om te takea ifa te kutat luni boka ai mol te khai tina lo nui huwa atu ka chuan thang zona le athian te chu lal tuala chuan mei chein pon fen feng chung chuan aron chuaka em le pai kong phurin mui thluran thlur dala tuibura vut benga ham khusut sutin mei chevai lo ipa vutan pai boka thang zona chuan ma hruain sakei chuan kal hualta mui thluran thlur dal chuan sakei lu chuan khak zevin anunung bera chuan zamoi le thang chera te chu top fe maya mei che thuam in bel thowaron chuwa vele in mei che zun chuan an zung sek maya anin cheina le an che danin azir boka mi pui chu an nui hlua mai ni thang zona chuan sakua zakzea anui pal chuan sakei ai lo anga ngai ni dona wangin alo nui pal hlawani point a saku zakze chu nui ani anti mai dona chumin hu chuan in chunga anin zui lu ta andarbuin siak zapau thua mang kan do tlang pui thlung lu kan la me ati tlau lai chuan tum phi tin chimbu le peng in tu alulam kong alo ti ve lau thunga akhan moi tokin dar khuang la chuan chum tu vu hlua boka
khuang le darmang an tum tlut bok nen akhan moi to kin lado an chama thuamang kan do ni ne wala lungphang lem hla rum lian shan lain pialral kan kai ti re walpa shan ni khan ke chu zum tuk hla lo mualing leng nuwe zia tial kan chai lai ri mi bia ke nau siam thiamo rak don u lo thang hlen wala zuk ngi rila rum lian sang lai kan tuk ni ne tin silai chun lon ul mai ni an nu rei vak lawa chuan thang zona chuan thang chua puan kor tong hakin thang chua diar chunga zong chala khima vakul chang vapual chang le chon tonin fungki le samim ipte achung artui chum min sa le sailung var ka kol nam paia silai puin a thian teral thuam fam kima in tram nen chuan anin zui chuak thuau maya zamoi le thang chera te chu mei chein chela in chein anung bera chuan aron kal le nuanga thang zona te ho chuan sakei ruang chu lam hualin anu dewa chuan thang zona chuan asamim iptea artui chu khein sailung var nen chuan an ken pola artui du nang tipa artui chu in sakei chu sailung var bar thunga artui zo chuan musit melzet thian nang chu iwai theilo niau vele mi van tluk lo ngai ve nang ain ka chung nunga kong nuya kalla ke kong chunga chimtlang angin niama ke martlang angin ka sangani chim pasal tha chu ini vea itluk lo mar pasal tha ka ni hi tin sa keilu chu kol namin sa ta chiam maya chuta silai lo long chuan an kap le durin a thian te po chuan sakei chu aron diriam vea an du to kan riam nu chuan in chunga lu tin chumitlaya chuan sapui ai na se chal le lalpa do na vok puisa nen chuan royan thea lim takin lalmula chuan an phusamur mai ni thangzona sapui aya tanga reilo tea chuan fur pui chu ki angin puan kop sorang tluka ruwa sur thin le khopui rikal ruwa thin chu aziom chhota fawang khuwa churon eng no ngulin hoina lama piang chu a tharasur ni hian hriata nula tlangwal te chuan hlim taka hlo thlowin siran sona an bu le thlai thalom boka an hlim tlang kher mai ha reng an hrelo mati mai turin an che sau sawa an chol lai lain nulain fang man han vela chumi chungin tlangwalin na lo tum hlerin thlifim tho heu mai nuaya chuan hlim takin nian chiar thinani reilo tea chuan po chiat ni sarum rut mai hnuaya chuan lowan zo ta sunga arkeng lu tanom lain vokalo zo te ponom nok mai a zo masa piangin ala zo lo te chuan khai chuaka tu ma reng anin nu chon lo tuna chuan an nga hlel em fawang bo ruak nuam tak mai chuan aron tuam tana fur pui ruwa pui vanon sur thin khan kian san toin mun sanga ruwa bing le sur thin ma se lolam eng tawangai tuaru na ngai to lo boka an rilru zalen to hle mai chuti rualin han ngai tha ngot theini bik silo chu wangin fawang lo kana fe hi chu anom deuh areng tho maya chuti anga fe ho chuan thlai ang khomin chung chu an thenom tenen anin sem tlanga an limin nuam an ti thin hle mai hetia thenom tenena in mangai nalan tir ton tak hiani mizoni tinuam tu chu tlai khat chu zanria bar line an thenom nu pakhat lai ba tanu chu porang pheng phong mang an mel zet thian thang zona tena chuna ron lu ta khai in mel chiat lai ka ron nangani mo kadam rei don aniange aron tia thang zona chuan che heu lai ba tanu te nol chu tunang hun ate eng thil ngai du tak alo tia ani chuan hei kan pa fe hi la ron holova eng ti zienge monite reng ni ka ngai thalo riau maya ka thawa hian min mantlat mai peka lom le alo ti chuan thang zona chuan
chutin na chu thlamuang takhan lo phot mai ula zanre bar kham vele tai te unau hian zu ngai ven se thange han ti charin an tui chuan ho pari hruya zanre nei kham vele muakale nola te chuan thil dang ti lovin an man ruanen chuan an chuang ngala vai bel po an chua dona chuan chuang kain kalpa chuan an paktal tala konga chuan zachem dai kal honen in tokin lirale niara tenen ronzui mai turan in hril hnu chuan chak zetin fe kong chun zota kong chan ve velan thlen chuan an ral muala hoi zak chunga laiba ta paron kal chu muin kong von maya thing se kung lian zet kianga chuan an lo nga ka aron thlen chuan thlamuang ta huai hian alanga muaka inron kal hlau chu vati ziem karon ho lama tui khaului te kama khuan ka chole ka tia reipo kala thu man lo lui nar lama khuan thom ka sia ka ngai thamio hek lo mani to ka thom dim takin ka han bi thla kai chaklam koi thum na kiang kham hnuai zola bul pui zung thar be chan khan shum zial pasal tha panga paruk vel hian buk lo zarin an rilai lai maya kha tui khauli ron fin tu korte ai fierin an du deu mai kama tul pikara khan tomin ka tom na kiang loka hruizi kha aron khe ta sia ka tu main ka tang rei ta ni ati sai hlak maya mua ka chuan lungli chol muna khian meichar puasa kan da kha chin achak theng berin lawan ho ta la unira te to huna ama chu ki le tura somin ral ho hup tham nge turnen ron thok chuak sela lungze kona kan lo ngak don nia tin anin then ta an kal chan berpo chu an hril ta chuang lawani lai orapa ne anin then hnu chuan muaka te u nau chu an liam ve ta lungze kon an then hnu chobel min pot ling lo tura chuan lira le za chemte poron thlengin lira chuan chemte hian zanri ei tlem de ungani akal hlei thei reng lo maya kanon tlai ta dewani e tina nui kur maya za chem chuan khati khan min kauzia suo khuti lai kortea khuni ril ka sumai turania lo tin hun dangang chuni se an nui na sale pek ngotang le thun muan ar khuan hun vela chuan valupan niarale tlangwal somli zet thiron thlengin chulai kona chuan rawan rel tamap map maya valupa chuan zan ina be ngal mai remchi lo boka kan changmual thel lai khian nge kan riang thlama tia anan rik lai nu chuan an chak muala ria khovar ma hup chu an ti tlutani tui takan muthil suk lai chuan kai tho tu mang hrimin nola chu har hlol mai van laman thir chuan zang khua chu lo bung buvu toin siruk po alo thlang herbam towa chuta in kai tho sapin ramchin an hretlang boka anin semdar ngala an ral hup tur te chu thom dim takin an pantani muaka te u naule an ho te chuan lui nalama tanga helin buk chu an hnai thla hreta in chung dung vel leka thingle lunglian deuh chu belin lira le za chem te po chu an ho tenen lui mong lama tang chuan aron hnai chho vea muaka te tan khona ang chen ai hla deuh leka chuan anin zar phara tlangwal som rolero chu kham ko chung lamruk vela sanga chuan tangin anom na tang chuan poi ho buk po alang chiang khop mai khowara hla to lo ti hriat takin tuna chuan luidung thlifim tle dan po ain thlak ta aral hup tum ho chu anin ring hle to maya leilung lana chuan chin rang nu pa poron thovin luidung zui zong chuan anin thlur thazak maya an mi nga te po chu tho phakin luitea chuan anin phi hara chuti pa chuan an nui le ham thina chuti lai chuan lui nar lama tang nola chuan poi tong hian hual chung oman ni thu le in pe mai tur chuan auta ma se aral ho chu rang taka buka chuan zuang lutin an ral thu man chu man chau tia chuan lira chuan chang an tumrai mai le ko chunga tang ho chuan an buk chu lung tumin an deng tak maya poi ho chu rak nokin
silai phung ni chu an rin na lam hoi chuan an an ka pa chu vele ko chunga tang ho chuan deng uar savin reilo tia thom chu re tadak mai nola chuan ring zet thian an ral thuam tel lova buk pon ron chuak turin an awa buk chunga tang chuan ron chonin hliam awangan kal thelo thu aron soi tham truak mai chunglam ko watang te chuan buk chuan vom chen he boka a chung po chiang takina mu thaya an zinga pakhat chuan ring deuh tak hian midang chun tlu vek towa ron chon tu cheu khan thu dika soye an ron tilau lava chu vele buk hual tu te chuan hnai chilin ralu le ralak thilom ang chuan khom ta aladam chunero chu valu pain kan la le upa ten thilan zo du nge tin ku thla ka phal lova awan nei lel lol khop mai an be se ai ol sama aralan hup thei chuan lom bokaniang siam nu na te lai chu thu fa ra te soin an salar lar maya aralak silai phung ni le aralu paruk nen mi pakhatan man tenen chuan an hlotling khat hle ni an mi man chu chunglama tanga be tu te khan angal run deng tliak miau maya an thiam angan met rem nok nokin hlang chun puwa zuya an zon tangot mai ni kalpa chuan nola le zachem te chuan khoi khuangen ni han zo tin khoi kho be tumaron thok chuak ngen ni ten han zo ta atong that du lova a shom tur zia te an zo na chan thate ro chuan an la le upa te chu mithin nel le zaidam takan ni thu te chu an hril pa mol mola ani po chuan nati wanga then sak chung hian an zo na te chu thatakina chang ve mai zela lira chuan poi tong thiam ve hek lo ring deuh tak hian chemte zenge ni soi an tia an din muna moi lo khop chuan an nui ta hlu mai ni fere san zen zona chuan kot chua bo hla chamin silain lon ta ul maya chumi nu chuan kho chu in zui lu tin lalle upa te chuan lo lom kher mai lalpa chuan zingkara khan kan upa luepa hian ati miau mai sia in pualin vok kan lo talania tina phur sur kher mai ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga kan soita kan khan zo na emo hriat thiam lo engemo kan nei ni chuan zo the lo vela chuti ruala ka soitel du chu mipa kan in ti ve si ni chuan trong tam lutuk lo te hi zir turani mi poi hol zong le mi ril rutina zonga kam che fo mai te hi mani chunga let le thina chu kan hreneng don nia